ka in chu vanram ania khawela hian khualzin mai kani pathian nen kan leng dun reng ani chuan engkim pek min tiama a hlo cham ngai lo thil du inei a hnena I thlen chu petaw che in ngai la alo thleng ngei thin tong trai na tak tak chu nun na ani emergency thila man ngal mai atan nilovin mani in rin tok na nei hian ke mani a theina ril zawk atar chuak thin pathian hi ro rel turin a in pe reng to ma se chandama kan omnan khongai na hun min la po se sak mai chau ani lungrual taka chen ho na in thuruk chu chung ko member ten manga ina pek chu ale an don thiam wang ani thuthluk na isiam fel mai theilo ani chuan ngak hretla itan hun tha a in her chuak nge yang mishingin kan nuna kong hnih thlan tur kan nei ani mai lo zui tur kan thlang tel tih hriat a tha thinram thinrim hma tak ni sia thinlung nem tak nei ini bok si chuan I har satna sutkianin a om ngai lowang vanram hi a om tak taka hrem hmun pawh hi a om tak tak kan thawk tawp rualin kan khawvel nun a tawpa kan chatuan nun a in tran